Ole thlir tu te in zawain chi bai vek ule hei tun trum chu zai thiam a zai laia hnuai lama tanga stage an om lai hnuai lama tang han po thlak chungchang vel hi tlaw tawi fel deuh lek han sei kan duma hei tun truma hian long tai lama hluk lakhu ta tun lai zai thiam lar deuh mai digi kho bel hi hnuai lama tangin an chi baya an lo pot thlapeka maro chu ani hi ril ru zau tak ti taka anuwa eng tin amo hnuai lama tang hian a zai kual le thawa ti khan stage hnung laman kal kuala he ta lon chhouna te ron lon thale a an han zai chhun zom ve le mai a mi chungchang hi hei mi hrang point tlem lai deuh khan thu an ziak hi ka chiar to a zai thiam te hi an zai lai a lo chi bai te hian an zai boruak te hi an ma ni lama danglam ve thei ani a tin la thu thei ngil pal te tin an zai akha buai ve thei pal te ni wangin hanin sum deuh te po hi van tha thinem tiang chi zong te tin chim pialama chuanin te kan soyang a thlona zai ni lo zai thiam an ni anga hlo thave tok tak nei a som an ni a an zai tum te hi chuanin he ta tanga hnuai lama tanga poisa lo in pek tumamo khatiang ang chi te hi chin tam lo a tharia mai ti ang chi zong te hiam soi te hi a oma chung te chu dik na chen te po hi om fu mai a chu wangin kan zai thiam te hi an ril ru a zau vio po ni sela handim ve hrim te po hi a tra fu mai chu ti ani lo chuam nakina har satna boina te thleng the ni a tin an po thlak khan taksalama te har satna thleng the ni ru te in so nat the ni a in so tia te po thilom thei ani a chu wangim hatilam konga khan kan film khur tlan te po kha angai fu in ka han ria a kan lo phung lung to thina mi tam tak ki chu zai thiam ten han zaya la sakin min han ne dewa kan han phur dewa hot deuh hleka boruak kan kal to phei hi chuanin rin ai hian tum lo deuh dewa lo chet pal te poi thil om thei ani viau zel mai chu tiang konga te chuanin kanin sum plan te po angai ni ti te po in han soi taila dik na chen te po om thei ome chu wangin kan mahun kal le zel turata na hian zai thiam te kan en dan le kan thlir dan konga te po hiam kan film khur te po angai fu mai ti jan hei diki hi afela ti hian an han pot thla a tian han en zel taila mi pui malama hian an khat vek to sia he ta stage hnunga te an han kual le ri ati khan azai zui pa zel tho le ngala ti chuam he ta stage sira alon na anga khan an ron lon chho le a ti chuam an han zai thale a ama athil thleng te po fiam thu ang deuh mai in an ron ngaia ti khan maro chu zai top lama hian hetianga in po hi chu ching tam lo la ti te kha chu athu phungin an han soi luama chu tiang te chu ni a chu wangem kan maun kal le zel turata na hetianga hian kan lo phur dewani po in om dan moi thapa ngai zon ram zel li athani ti kha azai kan ngai thlak ma in kan han tar lang masalo ko ni chu le azai in ngai thlachin tiang o Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
cái mai em che mình ngồi về là riêng về đó vì tha liên đang dấu vui dòng đó là chạy cha mẹ đang mong yêu luôn mình ngồi về dòng cánh đi làm lo về đi làm lo về các bạn sẽ bên nhauกันทีมอ๋อจินกระจุกระจวงขัดต้นปนิกะหนูมินกระจวงขัดต้นหนูจวงขัดต้นแล้วจนกัดละสวยตัวเสียอินโปฮิจูอีจิงตำละเวลาตูเต็มโปฮิเฮ